Ole tu da chuan trick ho te me an sir ho do nia 400 MB Vodafone internet pek a thlo nei du chuan tuna ka step ang hian lo en la a ho tu ol sam takani ma se bera chuan Play Store a ilu danga Play Store a chuan Vodafone Play tin sar sang chuan ma se beri en la Vodafone Play TV Movie Sports ti hi klikang chuan ke chong ka install to wangin tian om ta install anga install zuwa in sign up tur ron langa in sign up zuwa chuan i phone number i Vodafone sim nge khe manga ke chu ka sign up vek to wangin direct in alu tlang hal top to na chuan in sign up na han email tuna i phone ai sign up na email kam han thei ngal me chuan phone number han voda sim i phone a voda sim i thun na nge kha kha tuna i phone a i thun mek voda number nge kha kha i sign up anga chuan message si donga chuan automatic in ran verify nga langa chuan heti hian ron lut anga hemi screen a hian ron lut tlang nga langa reute i khoyanga mase nithum chhung i nga ve nga yang nithum ti lema nithum chung khami ni ya mukhan 400 MB chu ron thleng hal theya i sim card a han chuan atu ka pawh ron thleng thei nithum chhung i nga kang chumi chung chuan 400 MB chu thlawh ni dong nge yang chuan he en lo hi he application hi chumi hnuah chuan i chu uninstall le mai nga he application hi March tha thleng hetiang hi om thei daw ma se atanga chu thei tawh lo voi khat install na khan 400 MB donga bak chu uninstall in install non le pawh ni la thei tawh lo isang khani 400 MB a thlonin Vodafone a mang ro le chuan like le subscribe ka kan ti thin daw ni